ole ngai thatu te chebai leve kule ka thon thu chiar lo ngai thathin tu te ama cha in lom thu ka hil chewa lo langai thachun jom je turin ka som chewa chuan ka channel hi la subscribe lo in amani chuan khongai takin min lo subscribe sak ve ula in rem jan dan ang anga ka thon thu te hi min lo share kwal sak ve le zel tur po in khongai na ka ngen le bok chewani ma se thon thu hi zantinin kalaron da thelo awangin in hria thiam na kadila tunari hi chuan zantin aron da turin ka hun nei hin atlin ri silawa atlang puin har sanate a lawani chuan kar khata hian voili karon da tlang pui thina chuan zandar sari changa darja dingkara karon da tlang pui bokani thon thu thar karon da pianga in lo hriat nga zel theina turin khongai in notification bell kha in lo on cheu don nia malai hian tlang sang tak mai moi le dang dai chung chuang tak mai chunga chuan khonwam em mai sirilen anti hi a oma chu khuwa chuan theira tin reng cherry te strawberry te le theidang chi sang sang tui tak tak te chu atam em mai ani ma se magdeu mai hian chu khuwa strawberry te chu ni tin mai hian an bo zia maya chu chuan strawberry ching tu te chu atimang ang tak zet to a an buaina chu chin fel sak tu rang ngen turin an kho ho tu ber ne na chuan an kalta ani chu an kho ho tu chu no pangte ani lain serilen khomi puite chuan an kho ro rel tu tan chuan an thlanga achan chu an kho a chuan mi hausa ber ani wang ani a alal thutleng te po chu rang ka chaklang ngatin asiam nge ani serilen kho ho tu chuan a hausak na ai ma chuan lem chana thiam na le mi han fiam kwal velte a thiam na chu alar pui jok ma a ama chu mi jang khai tak mai hi ani boka chumini po chuan an strawberry bowa wanga a chan pui na rondil tu te chu thatakin alo dong songa an ne na chuan ka sirilen mi puite u lungai ma ta che u ka hi alo ti a papa ka chuan tuna chuan kan mang ang tak se tu ni tin mai hian kan strawberry ra te hi an bo reng mai si a helai hmuna changa chiara in pangana chu kanin le kan huan omna chu ani a strawberry ru thin tu chuan zantin mai in kan strawberry te chu alo ru zo vek zel mai ani ti in a han soya ko ho tu chuan serilena hian ruk na a hluar hle mai ani mo he hi chu pom zam mai thei chi ni lawang ma se tun din muna strawberry ru tu chung changa kan thil ria chian em chu mi do ezep takani ti hi ni kan strawberry te hian magic thil mi ti dam theina an neya chu wang chuan aru thin tu te hian chu hria in zanla ya an lo ru ta thin ani ti chuan kan mu man hlau takin bo ruwa ka an pil bo le ta thin ani ti in asoita a an ko ho tu thu soyan ria chuan mi te chuan makan ti in an ngai dan te an han soi sap loma ko ho tu chuan a soi chun zom le ta a khomi puite u thil sual ti na hi launa changa lo chuak thina ni ti hi ka shil le du chewani strawberry ru thin tu te po hian thil engemaw launa an nei nge ning ka ringa ni ati a chuti lai chuan an hnung lama ding mi pano pang pakhat chu aron tong chuak ve ta a ma che kho ho tu strawberry te hi kumplua nin an ra thin si a enga tinge mi te hian olzam te athil nei thei hi an ru kher le chuan chu ba ka chuan engtin nge ruk ru tu hi mi pakhat ai taman ni ti isha thei jok ti in ko ho tu ne na chuan aron soita a chutia mi pano pangin a han zo ta ka chuan ko ho tu chu a shil hai melin mak ati mel le a nilo chutiang in ka soi hlei nem green huan so ven vela ni mai alum alo ti deuh nia ania a ti chuan strawberry huan nei tu te lam chu hoi le in an hne na chuan mang ang to chu in kho tu hian a chan pui don chewalum ati a green a chu mi pano pang fel tak mai ni in an kho ho tu huan zau tak mai engkol tur chuan ruat ani a
Glina chuan a hna chu nuama ti em a ma si englai po chuan an kho ho tu chu rin hlel na anei reng thin ani Glinan an kho ho tu hnena chuan engwanga ho se em mai nge ni a han zo changa piang chuan an kho ho tu chuan chan na ngai zel hi a pe thina kanu le pa te chu mi ho sa tak mai ni in an ro zong zong te chu min nu chia ta ni ti in Glina chu a shil thina ni ma se Glina chuan an kho ho tu ina chan na chu a oi zong tak ani chia lawa wangin englai po in an kho ho tu chu a en thlazia thina engthil po di sela anunga chuan alo zui ru ve zela chung khat pu an kho ho tu chuan lollipop alalai chu Glina chuan alo en renga an kho ho tu pa hnena chuan ho tu pa khang lollipop te kha Sirilen no pangte ta tura nilom ni ti in azota a Glina o a han sha chuan kho ho tu pa chu a phu deu zuka lollipop ken la chu a kut nung lama chuan da that pa in o ni e ka sha lum chu tiang chuan ka ti nge bokang ti in alo riat kwal nia ni a hlau thon mel em maya an ho tu pa che chia le om dan vel chu Glina chuan makati in a jing hlel zual tel maya ni thil zual ti lam reng hi thil pa ngai engma a om lawa Sirilen khuwa huwa nei tu te strawberry mi zual ten an ru bo sak thin phe hi chu thil pa ngai ani lo le zual ani a chan chu heng strawberry te hi strawberry pa ngai an ni ve lawa ti dam theina magic thil ro pui tak mai an nein kumtluanin an ra reng thin bokani Serilena cheng mi pui te chu miril ru tha le thil phal tak mai hi an ni a an strawberry te chuan ti dam theina ane wang chuan an thenum khuwa te po chuan a thlonin an sem ve thin ani chuti chung po a an strawberry te an labo reng mai chu thil mak tak mai chu ani chiang maya amai ro chu thil swati hi thuplen thei ani miaw lo wangin arutu chuan nu chia ngai mi alo ma sela engtik ni ai mo chuan ria chwa tho alani ngei arin om hle ani ni kha chu Glina chuan a thian thatak mai ramonai hnena chuan thu thar beng verzet mai hi a soi chuak ta a kan kho ho tu hian strawberry te hi aru thin ani strawberry rutu chu kan kho ho tu ber hi alo ni reng mai ti na ni chu ani chu zanla ya ina changa kal chuakin strawberry te alo rulai chu ka hmu ni ma se ka sia thiam thei lo le makati em mai chu kan khwa Sirilen mi ten kan ti fo thin dan angin mi te hne na a thlona a pek tur ani lam ai ma chuan a ho sakna te lo pun le zwal theina na shalatumani ka ringa chu wangin a kalna lama pianga chuan ka zui ruta zela ma se strawberry te a shalai chu ka hmuta reng lo mai ani chu tiang chu ni si chuan engwanga strawberry te hi ru nge mo ani don le ka she thiam lo tak zet ani ti in a soita a ramonai chuan a thil ria chu makati in a oi theilawa ma se Glina chu no pangte ani lai chang to a thian ni in englai ma in do ta sei om ala shengai box si lawa chu wang chuang Glina chuan do ta shel chu a ring thei box si lo Glina ne na chuan I thil soi chu makati in oi harza kati hle mai ma se dot min shil chu ka ring box si lo kan kho ho tu ber le ngalin chu tiang thil a han ti mai chu engwange moni don le alo ti a Glina chuan keipo hian tun thleng po hian mak kala ti top thelo chu ni hi a hma lo kami ti hne na athu sei to te kha ka she chuaka thil swal ti na hi hlauna wanga lo chuaka ni strawberry rutu po hian thil enge mo hlau ane ni nge yang ti in asoya ni kan kho ho tu hian asoi dikin ka shia launa hian thil sual min ti tir thina ni chu kan hlauna chu huai sen taka kan ma chuna ni chuan thil sual ti na tura chuan in nam hnoi na hun kan nei ngai lawang chu wangin ke ni po hian kan kho ho tu hian eng thil nge a hlau ti le ama khuwa nge ya thil sual ti du tur ko phian tu te nge a hlau em ti hi ria chuwa kan tu nge turani ti in ramonai hne na chuan asoi le ta ni
tianga soinu chuan glina chuan ramunai chu amang tha a in lampanin a hota a kalkonga kalmek la chuan nimbuk phe na tang chuan mi tu emo hian aron thama glina chu ipchunga thunin akalpui ta dai maya achunga thil thleng chu glina chuan makati in a hlau thong em a tu chunge moi ni le min chua sham te ti in mangang takin a au chula glina chunga chu tiang thil ti tu chu mite chi hi alo ni a glina hne na chuan chi ai lu tuk lo te in beng dai sham ro a han ti a ti chuan glina chu ipchunga puchung chuan a thian ti hne na akal pui ta ni mun pakhat an thlen chuan glina chuan thil engemaw rim hi chia in ipchunga tang chuan a han dak chuaka mite hne na chuan khoilai hmuna nge kan oma kachunga hian engthil nge ti in tum ti in a han zot le a chu mite chi chuan glina zona chu a chang lova chulai hmuna chuan mite chi ve tho pakhat hi anbula chuan ron kalin thil engemaw hi an soi du na chumi hnuwa chuan he tomato huana hian kan lo lo ma che ti in glina hne na chuan a soya glina chuan makti tak mai hian tomato ramitia lo chuan khoilai hmuna nge ka om reng hi ti in chumi te chu a han zota amaru bo tu ber mi te chi chuan nui hakhak chung hian keini hian tomato hi kan ngai na lutuka chuan helai hmun I tomato huana hian kan cheng boka chu wangin tomato ram ti chu ain me viau lovem ni alo ti a glina chuan thil omzia chu a she thiam lovin amak ti na chu alo zwal tel tela chung mi te hne na chuan ka huana hian in cheng ti na em ni ti in a han zot le a chu ti lai chuan mi te chi ve tho mei che pakhat hi anbula chuan a ron kala tintu ani hi in chai buai kwal rei tu e mai chuan glin ke hi ji na I kani e kabula ding hi lenia ani a helai hmuna ron shuai tu che hi tintu a ani e chuan ke ni ho hi he srilen khu a huan te veng him thin tu mi te chi te kan ni e ti in a soita a glina chuan ole ka she thiame ani chuan mani de waramuna in an huana a mu kha ini ti na nyang mo alo ti a lenia chuan o ni e ke ma hi ka ni lum ani kha me che fel tak mai ni in minjong mutura ka mi du tak mai ani nge ni ma se van duai thak tak mai in kho ho tu pa ber chan chin thalo tak mai kan soi ngai tur hi apoi ka ti tak zet ani a han ti a chu vele glina chuan engthil nge ma soi tum le awm zia min han shil lo te alo ti thuaya ti chuan chung mi te chi te chuan mun pakhata glina chu an kalpui ta a chu ta chuan an chan chin le thil hlen dan zong chu kim takin glina hne na chuan an soi tan ta a kum zabitam takal ta chang to khan keini ho hi srilen rama hian kan lo cheng ve to thina srilen rama cheng mi zong te hi an nat na te kan ti dam sakin kan champui thina ni ma se kum je lo te kal ta chang khan thil thalo tak mai alo thleng ta tlat maya ti a asoi mek lai chuan jinai chuan atong lai chu alo pot chata kan magic thil ti theina bi ti dam theina power kan ne chu khoidang lamin alo ta tlat maya ni chu ko vel hun sang a cheng kan an puite mi te chi ho ke mani anga wan engkol du te chuan lo sia in min dem na thu an ron soi ta luai maya she om kan ti in kan mang ang chan ta hle ani ti in a han soya tin to po chuan chumi hun lai vek chuan srilen rama strawberry zong te hian mi ti dam theina power mak tak mai an ron nei ta chia bokani ti in alo soi vele a glina chuan engthil nge soi tum kawan che thiam chia lo ve ti in alo zota tin to chuan kan bi chu ka soina ni e alo ti a glina chuan tu chung chang moi soi ti in angai na shelo mel tak mai hian alo zot vele a lenia chuan bi chu mole chu magic thil ni in mi kan ti dam theina power nar ber ani bokani
chu magic thil hlu tak mai chu kan thla tu te chuan he tomatora mai hian ma na to khan an lo phum thareng to thina ma se chu in kho ho tu pa mitin ten in zaron em mai hian lo mu in min ruk bo sakta dai mai ani chu kan sia chua ve le ane na chuan kalin min pelet le turin nasa takin kan nge na ma se ane chuan min pelet du lovin keini ho chu man veka min wawa achipai te chu thu pe in min man po antum ngei bokani ma se van nei thlak tak mai in alaka tang chuan kan tlan chuak vek thei ta hlo maya chu sia tin in kho ho tu chu athin rim ta hle a kan ti boy le zel a hlawa wangin ruwa manna dang asiam le ta a mi ten ke mani ru ka min pu theina turin ama nge chuan strawberry ra te chu aru ta thina ni ati a green a chuan mi ten strawberry ru thin tua an pu theina tur chewin chu tiang thil chu kan kho tu hian alo ti reng thina mo awan mak ve mi te la chuan in thu soi chu an oi du tu box si lawa hei hi chu a thalo tak zet ani he tiang thil alo ti wang hi ani don hi englai po in kalorin hlel reng thin ni ati a jinai chuan ni e ani hi mi thatak chu ni chi alo chu ni hi ama ta ni mi alo chu nei atum lui hlata aduam na le ado choi te hian thil swal dang ati bel tir le zel bokani chuan nangma chau hi ama ring hlel tu om chun ini ti sia in min chanpui thei be se in helai hmuna hian kan hruai ta che ni nangma chau lo hi chu midang tu ma rin ngam tur kan nei to mi alawania ti in a han soi vele a glina chuan nangni ho hian thudik in soi la in ani chuan a do soi mangin alo thu bo sak zel chewa chu wang chuan a thil ti chual po in hai chua sak thei si lo ti na ni mo ma che tu na chuan nangma ni chau in ni to lo ve he thil hi hailan ani thua yang in jinga ka ve to lom alo ti a glina thu soi an sia chuan mi te ho te chu lim mel tak mai hian an lu chu an lo bu ngat loma glina chuan sirilen mi pui te hian ka thu soi hi chu an oi nge yang ti ka chiang ani in bi chu kan laklet mai ba ka kan kho ho tu ina athil ti zong te hi kan hai lang vek bok do na ni ati a chumini la a chuan ruwa manna te siamin an che chuak ta nga la glina ho chuan wan en kol tu mi te ho te chu an ko ho tu pa in lampan chuan an kal ta ni ko thler tina chuan mi te chuan makti tak mai hian an lo thlir thap reng hloma an ko ho tu pa in an thlen chuan ko ho tu pa chuan athil ti dik lo te highland ani don ani ti reng she lo chuan glinan mi te chi te alo shwai wang chuan alo lom hle a ole tuna chuan strawberry ru thin tu te chu glinan aron shwai ta lom an vai hian man ngal ro u alo ti ngala chu vele glina chuan nilove kho ho tu heng mi te hian strawberry an rungai lavani ti chu nang hian ishe chiang hle ani lom ni strawberry ru thin tu chu nang ma nge zo khi ni a han ti a glina thu soi an sia chuan mi pui te chuan mak an ti tlang hle a kho ho tu ero chuan chu thil chu alo phangal chul thunga engtin nge chu tiang chuan ni soi thei chu keima ta ni sa reng chu eng wangin nge ka ruk ngotang alo ti a glina chuan chu chia chu lum thil mak em mai chu sirilena strawberry te hi nangma wanga mi ti dam theina power lo nei ta an ni lawa heng mi te bi chu iruk sak wang chawa thil ti theina lo nei tai ni ti hi nangma hian ishe chiang hle ani chu wang chuan tu na hian thu dik tak chu hailan ani do wangin ithil ruk sak kha pelet le turin kan phu tla che ni ati a glina thu soi an sia chuan mi pui te chuan makan ti in thinrim mel tak mai hian an kho ho tu chu an en chap hloma tu ma chu alam chang anom to lawani ti she thiamin kho ho tu chu lau thong takin tlan chiat a han tuma ma che ramunai chuan loman betin leya chuan apai thal ta thuai maya kho ho tu chuan engthil nge moi ti le ramuna
in kho tu chunga hian hetiang thil ti hi amoi lo tak zetani a han ti a ramana chuan nilovi tuna chuan kan kho tu ni hi nang hian iphu to lovani nangma thil swati nge ya I ok ta chu ni hi alo ti a ti chuan glina chu an kho ho tu pa bula chuan wakalin aite chang chuan magic thila ruk chu a han la chua ka kho ho tu pa la ka changa a chua vele chuan chu magic thil chu anei tu dik tak te mi te te na chuan a let le ta ni an bi chu an nei let le thei ta ka wang chuan mi te ho chu glina chunga chuan an lom he a green kan be se na zong zong te a to vek to nuwa izara liao liao kan bi chu kan kuta aum le ta ni hi an ti a mi te chi ten an bi chu an nei le le nu chuan strawberry ra chang chuan mi ti dam the na power chu alo chua ka bi chu a chuan an lut le ta fe ka ma si mi te ho te chuan seri khomi pui te ne na chuan magic tel lawa mi ti dam the dan an zir tir ta a in mangai ton na te do the na te in khongai ton na te le taimak na te chu magic thil ro pui tak mai ni ti chu an zir tir ta ni chu ta tang chuan serilen khuwa chuan ruk na le thil swati lam reng reng a buai na a thleng le to ngai lawa midin te chu in mangai tlang tak le rilu zalen takin thlamuang takin an cheng ho ta zela an mani huan chawa chuan taima taka na thokin mitin chu anin mangai tlang hle a an khuwa chuan englai mai in eile barat lak chamna a thleng ngai lawa mi re theilu tukpo anom ngai lo bokani ti chuan an khotan chuan glina chu mi thatak mai ani don ani ti mitin te chuan an ria chian ema wangin an ko ho tu dan chuan in lungrual takin an thlang ta a glina chuan thian tharte a siam bel zela a thian hlui te po chu lim takin ala kom reng thin thawa ti chuan adam chung hun chu lim takin a mang ta zela an khuwa chuan ho tu ber ni na din mun chel to ma zela a strawberry huana chuan na thokin a hun chu nuam ti takin a mang thin ani